kan hun tong mek thimna bung som pahnih na letling tu h vanlal diki office chu dan pa ngai in are na kho har thlak hle a marsala chuan garmeni chu lekha poimo te arem feltira barni sinena an thil chui lai chanchin te po chu a in dot thlapin arem feltir boka garmenin office a chhuwa san hnu chuan marsala chuan dumela biak tumin a phone a secretary sarai chuan lo changin dumela office a omlo a han ti zeta zoi deuh tak hian marsal dumela na bedo lo che ani aron tia marsala chuan sara do soi turina hril che emni tina zota sarai chuan ni po ni mai thei ka hrachi abik lo le alpha chuan iran biak reng rengin lo ti top zel turin min hrila marsal alandan hi chuan a hmel ma unber ini omasin I chanchin hi an soi tam thin khop mai atia marsal chuan kan in angani chu keini poina chanchin hi kan soi tam ve khopasin ka chanchin chu tu te nen nge an soi thin reng reng atia sarai chuan an tam mai helai hmuna mi te mai ba ka mun dang atanga ron betu mi poimo tak tak te po an ni engemo tak zong a om ni in karing enge ni reng renga tina zota marsal chuan thil engemo tak ani engpo ni se nangpo hirin ngami ni nge ni lo po ka hleinem tula mange I tandon ati tadaya sarai chuan adik lam lama ni ang chu ti chawina changa marsal chuan chanchin bo declarein tlak tak ti chhuwa kan tuma tuna hian thil chui na kan thok mek ani ipu lo po he khopui chunga mi lok tak tak te po antelang atia sarai chuan marsal engemo om ta thut se min tran pui thengem khopui chwa san na tur ticket min ngai tu sak thengem min tran pui thei don chuan ka thil hriat ang hi ka hril zelang che atia awa tang chuan hlau ni nge in marsal chuan hria in tran pui dan te chu a om zelang chu a mai ro chu ron in rol ve turin ka tilo che ania o engma hrelo rilu thiang hlim takpu ang che in omla ka thaberang atia brumela le langsa te chu pindana an oma lekha cha tok takhi an enduna brumela chuan hlim mel vak lo hian marsala chuan a phek masavera zia tur chanchin chu ala khom nga to nge yang le omjanei fe hian hantia ama vek chuan pastor bu sangai ven thalo ang khan min hau thina ka hmu dan chuan nangma zok hian marsala chet vel theinan kongi honzau lu tuk ni zokin ka hria atia langsa ti chuan nui sak pa chuan in pha hnuai sham ro alf dam dap hian atia brumela chuan marsala chuan min ron bia ka duwa enge lo soyela idu atia langsa ti chuan engma lo soi suang che isha thiamem engma lo soi hau suang che atia brumela chu pindan chunga chuan a vei thau thawa soilo tur chu kan renga lom julian tuna phei hi chuan ka soile soilovin engma hril to lawang marsal hian amamo zong zong chu anei vek to in le lo kan leivel dan te corporation le society chanchin te chia chungchanga kan thil ti dan te college sum ei ruk le manral na te adu ani phei chuan tuna hian min hekna tur chan le wang tha tak tak anei to ani atia langsa ti chuan a office en thatu I thotir chuan na a thok tha hle ani tero marsala chuan kan chanchin a chuina lekha te po arem fel thap to ani ati mo kha ache don tran ani ma na le engpo ni se alom omut mai ati tadaya brumela chuan julian marsala hi noi zatalak mai chi ani lawania he kan in khelna hian hlo tu kan ni thei reng ani kan vai hian kan la boi hle mai thei ani ti tak fe hian atia langsa ti chuan I chawna chu alom om hle mai mel ma chak ve tak ne na in do hi nuam ka ti zong takani kan do te an chak po le ne na chana lom om ting mai lom lo ngai reng ro marsala kan thanga a o ni chu ila munge yang atia ka mu hona ka o yang chu bromela chuan atia marsala le barni se chuan thil poimo zwalan zo chuan an ho ve ta a marsala chuan anu pui ke ti chu zanre ei turina wa chwa puya barni se po ina omin thonthubo achiara hankale meri te po chu tu manan ron tlo ngai lawa biak po an ron be khat hle an telephone na thalo emo an ti hiala callman ate chung po khopui pon lama an chung te tlo in an jin chuaka 4GD ate chung kwala an thing zaina call bun na huna an buai em mai boka pathian ring tu dang te po
manin hatu la an tul hlom hle a tu ma in chu e kha man pu an om bik lo khoi mun mai po chu re ngoi hian a hriata ma se tu ama an chol chuang lo kho pui pon hun fian real tak tlang pakhata hian thingkung lian pui hi a oma chuta chuan mulkol ril tram ang mai hian babulon lal fapa ra fara chu a thulur maya athu pek nga kin ram hoi dang ta chu abul vela chuan an thu thup boka ra fara chuan khopui lam chu enin amit eng puap mai chu a khap fuk fuka chulai hmun atanga hlafe tlang pakhata hian ta la le ho te po an om ve a an mi po in khopui chu an clear ve a are thuapa boruak chu arit chura guilo chuan ta la hna chuan captain tuna chuan eng huna po lo thleng thei ani to awa ang ve kanin pe vek to em tin apu chu azota ta la chuan in pe ri lo ring tu te an lom khom kim lawa a om khom chun la an tong trai box si lo chakna kan la nei tam tok thei lawani atia ama vek chuan chu mai ba ka tharau swal ho la hi an pung tul tul mai sia a khainan khat vek emoti mai tur lom le atia guilo chuan ram hoi ho chu a thlir vung vunga captain an tam hle tak mai a atia ta la chuan in dawan in pe to ani so guilo mi som vel shwaila mun rem chang lai atangin phaizol sangun takin in thli thlai reng don nia atia guilo chuan mi som zat chu ashwaya ankal ta ngala tela chuan sipai pakhat chu akova vakal tala saina kha abiak in ven lai khawa chokla ama chu heta local thoi ro se atia midang chu akaule a green electric kala khawa shil ula pastor Hank akha kai har sela ring tu dang tenen khan tong trai torin thil ro se atia chutia asoi lai mek chuan saina chu alo thlenga ta la chuan local te ilo ti te ang atia chu mini chu hnuwa chuan mere chuan an in hnung lama an hon siam chu a thlo faya Hank ve thung chuan an kot malam hungna no pang ho ti chia chu siam tha a Hank tu bo chu drik chu mere chuan a hre thei talawa enge ni ta ti na pa pan na ya Hank chu tu bo hum rang chuan alo thua ti tak zet hian alo tong traya a tong trai zo chuan mere chuan engti ziange ni ta I tha lo mo atia Hank chuan ka om dan hi ka hre thiam lo ama khop mai tong trai ngai tat thil engi matak atheng don ani nge yang positive te I ko te ang atia chuti lai tak chuan in chhunga telephone chu aron ria Hank chuan wala wata positive alo ni renga pastor karon ti boy chi poi ka ti hle mai ama ero chu pastor khopui ta na ti tak zeta tong trai tul hle in ka sia karon ko top che ani hi atia Hank chuan thil om zia chu maka ti kher mai local ngal ro I thei angarangin atia Hank te nu pa positive te le midang te tong trai chu vantir ko te chuan an lo ngak thapa chu ti lai chuan bar ra far po chu a thut na ngai thingko nga chuan ala thu renga amit bol hlo tak chuan aston khopui lam chu a thlir renga a ho te chu abul vela a thu pek nga ken an pung khom lui renga Julian lang sa chu amut pin dana a oma a pin dana chuan bati pakhat al teng teng bak chu engdang ma a om lo leng sa chu thu thluangin ake pani chu akim koala alu chungil takada in amai mi thinga ataksa po che hlek lo bati in hunna do kana chuan Clarion editor hlui te thermala thalak a oma thildang engma a om hran lo leng sa chu tle mina van wadak dewa ameng ta diara zoite te na che triala van sanga thlok del ang hian akut chu bati chunga chuan zoite te na phara zoite te in manlai pathian ming sang te chu alam sepa chutia hanti lai tak chuan a shoka tang chuan research treng deuh hian ron tong chuak ta a ming te chu alam ring tela ama po achak tel boka chuta amit chu chiang tak hian alo ming kuawa khapo khaplek lovin amel ngai mel tarenga ataksa chu akhura a in soi tan ta a lungai mang ang ni om takin au tuara lengsa chu a khorin a hing dot a anar ko atang chuan thil hu rong eng rim thetak hi alo chuaka amit te chu azim zo veka atin te po athlep zo ta veka minga lam te chu a aya ring chuan alama a aw vaka ato pa chuan a khong ta a anu rei vak lawa chuan aron har le a aku chu batilama bok chuan a phara avai kwal popa bati alpo chu abeng hlum ta hiala
bar ro far chu a om na thingkung atang chuan lengsa ti chevel le thil ti chu lo hria in alo ngai thlenga lengsa tin bati awai thluk ve le chuan re far chuan ho te chu han bin tuara asoi le adu chu in hriat vek kha tuna ti hlotling turin kal nga ro atia chu vele ram hoi rol tam tak chu mun pakhat lampan chuan an tle ta sung sunga van ram si pai te chuan en ro uso an kalta an lo tia tala le ho te chuan an kalna chu an thlir renga tala chuan aston khopon laman pandon ani so tin ho te chu thu a peta thoi thuaya tuna rang takin chengal ula master le pastor bo sate hlia ko in ve nga ro ring tu dang te po in ral ring turin kai har ngal thoi ro ati tuara chu vele vantir ko tam tak te chuan thupek ang chuan aston khopui lam chu an pan ve ta a tala chuan thingkung a thu reng ra fer chu thlir chungin engthil nge moti in tumber le babulon lal fapa ama hria tham lek hian ati sapa phone ri tutlut mai chuan marsala chu ati hara mu chung chuan han bana hello a han tia aron betu chu achi ai na boy hle a mu le malpo anei me ulo ni na lang a oki la chu asang em mai boxia io khati zoi deula muang de bin tong ro chu ti lo chu ka da mai do ne marsala chuan atia aron tong le bor ta ka chuan marsala chuan aston clarion editor hlui te thermal ani nge ina hria a hello te ta ini em tin han zota marsal an local min ron beidon mang ang zat hian te ta chuan ron ti a marsal chu in bek kang hal zota telephone chu hom het sau sawa thil na mai ani lo ti hria in tet enge thil om zia han soi chiang te ati tuara marsal ka thil hril chakha an thra chuaka ko baron lak an tumta tuten mo tutenge an ni marsal chuan ati tuara chana omlo te ta chu mang ang takina trap ringot maya a au chel chul boka tet khongei om inai omem mang ang au rol bak chu chana omlo keiti po chu aron thoba makti takin apasal marsal chu ena keiti po chuan telephone mang ang au rol chu a hre theya marsal tunge ni dena zota marsal chuan a chang man lo tet ngai tharo karon tran pui don che a tuna khongei om min hril thuai ro atia mumalin te ta chuan engma soi theilo atap ring tola marsal po chu amang ang tak zeta engtin nge ka local theyang khoi mun nge karon pan don ka ti ani chu isu theyem tet engpo ni se khata tang khan lo chhuwa tum ro o I thei chuan dar kar chan ve ba karon thang lawang ati ta zungzunga tunge te ta chu tin ke ti chuan lo zota ole reilo te chhungin karon thlengang tin marsal chuan phone chu ada rok roka athom hno chu apot thlasok soka tunge te ta chu tin ke ti la chuan lo zot non seka athom hno ha sok chung chuan te thermala ka hril to chekha tiba kina chang man lo tuna hian chu ta chuang kali tumamo makti mel takin ke ti chuan atia thilpoi mo top kho kani ka kala tul marsal chuan atia lamuri zok ro marsal ke ti chuan alati ta tala he thili ka ngoi san theilo ka ti to kha marsal chuan atia akhai zana chuan kal ri lo mai ro ke ti chuan alati ta tala marsal chu chel din chi ani to lo ke ti chu han fop zawa man mo pheleng na chuak ngala ke ti chu khuma athu noka ti thei dang nei mol hek lo kar tlan ri thoma hria chuan a thin rim a in so taringota marsal chu hmar lampadin atlan nala mel thum ver atlan hu chuan te thermala chen na chu a thleng ta a kota chuan motor chu ati ding loya man mo zetina tek chuak ngal nola in chu apan ding ngala kong kapui chu alo in hong sa a tukver pon lamber chu alo ke boka thil om zia fin fia tumin sumhun vela chuan hanvei kwal thuaka a boruak chu ahnong chur hian a hria a sandi an in atanga atlan chhuwa zana a boruak ton nen khan in ang hle in a hria ritle ha thak takani dik tak chuan in chuang lu po chu achak lo kher mai thaeng chu khodur thim deuh khei khui hian a run hlia le zut thina te thermala in chung la chu athim deuh rui boxi kong kharin hongsa atang chuan han ena ring vak lo hian tet atia tukver re kong kapuya tang te chuan thla chuan in chung chu a chhun eng ruya a oloi deuh chu a han thiana tet a han ti le a chang tu reng an omlo a in ti pachanga engkim huamin in chung lam chu apan ta a
in chung chu alo boi nok nuaya a ching pen kholo na sangei mai bung bel te chu chhuat la ya chuan a let rem ruma thu thleng ke te po chu abung rem ruma electric bulb te chu a ke dar nia inoi mai boka lekha bu bo ma lekha bu te chu hun tina adara tukverda thlang te po chu ke lo rama omlo chuta an ina tanga sandi tlan chwa zana aton chi abo ruak rid le ha thak em mai chuan a ron khole ta a haider tumin in thin haratuma a thei der si lo akut te chu than chuan a ron buala a tha te po zoi zo vek hian a hria a ral thuama han zonga chai che ti lo chu engma a mulo chu a han langota in kil lam chu fa en ngei tulin a hresi chulai hmun tak chu a thim bi khle a hu phur tak zetani thlan tui chuan a ron bual hlap hlapa a chung lama chuan thildum tlamul thuak mai nei hi zoi te hian a che hrut hruta amit eng por mai chuan marsala chu amel kwaw renga chuta ramhuai ho chu an ron luta mun tina chuan an om ta fura marsala ero chuan chung chu a hri hau lo thung zoi te in kil lam chu apan zela mun tin mai chu nok nuai veka te thermal mel reng a mulo bualin kongka po alo in honga marsala chuan a chung chu a thei angin han en vela dar thalang te chu a ke nuaya te thermal ero chu a omlo bang hiang chung zelin thut khom na pin dan lam chu apana ram huai ho chuan an lo en thup reng ti chu marsala chuan a hrelo rimak pui te le an thorim che em te ero chu a hria a om zia tak phei chu a hre thiam chuang lo te thermal amut pin dan kongka in hong sa chu marsala chuan ava mu a va en ngai chu tolin a hresi hre ero a hre tak zetani phim khur takina pan pheya a chai che ken chu a hum nget sau sawa pin dan chunga chuan han luta tukvera tang chuan thla chuan khum chunga te thermal ruang thisen ne na in chia zui mai chu chiang takina ron chhun fo a marsala chu ading chota engtiare nge chulaya chuan a din po hrelo chuta a in thing hara aromul mang chuan ruang chu han bel chianga a chaldara le a bop le a ban vela te chuan silaya kana hnu ma chu a muta a chu vele ram huai ho chu an omna atang chuan ron kal hnain marsala chuan ron bei ve tan ta a mei khu sen zoi le boruak rim thetak tak te chuan pindan chung chu ati khat ta tlata marsala chu a boi chheder ta a reya dam zui po a in ring lo chutia mang ang taka a om lai chuan wanram sipai pali an lo lang ta a marsala chu an ron din hual ta tlata an thom hno te chu atle em a an ngun nam te le ram huai ho ngun nam te chu a in khak ri ta chok maya boruak chu in sual thom chuan a khat ve ta thunga nathana almuta le vantir godang te pani sartara le kriya te chuan thei to pin an bei zela ram huai ho chu an boi ta hle motia chuan nathana chuan angun nam chu da in ram huai ho ke artuya chuan aman tamol mol maya marsala chuan enge lo thlengta a hre thiam hau lo nasataka in be na om ti po a hre thiam chuang hek lo boruak ero chu veng deuh huai hian a hre ringota chutia chi ai takle angai na hrelowa a om chu kriya chuan a thla a ko in a lo veng ta tlata nasataka an be hnu chuan ram huai ho chu an tlan dar ta a nathana chuan kan marsal chu enge a an atia kriya chuan ala khor na sa hle na in azia om lama pan zele atia te thermal ruang let reng chu en chungin te thermal hi chu referral le apol te hian an thu hnuaya an da na rei to em bokani laina hmel ta khian atia tu manan chang lo ama vek chuan Kevin oi te hi tuna veng tu aneim atia armota chuan captain ta lakhan saina aven tirin ka hria alo tia khwa chu awan man to a sawa te po an ram nek to boka marsala po a har chiang ta a achunga thil thleng chu mak ati hle a om zia reng a hre thiam lo adam chung atil ton mak ber ni hialin a hria thut khom na pindana chuan a pheya aromolin phone chu alakanga pen mangin han tuai virta a chulai hmun atang chuan Aston Ain Windsor nai to zoka chu lo renga Aston police ho tu brumel le a ho ta hril lo torin a thin lunga engemaw hian a thok ta tlata Windsor police hmun pui atang chuan an ron changa marsala chuan a hming po soi chuang lovin te thermal chu tha ani thu le a chen na hmun a hrila chumi a hril zo chuan eldon sachana chu biaka han tum sate a ma se tu manan chang lo ala jing viau na in a office chu han phone a bernice chu adaron chang toya
marshal idam lawem ni aron ti ngai ringota bernice ka tha e boruak rit tak ka to ka ni tin marshal chuan changa bernice chuan na chhok na eiwat la a that don chu fiam thu ti tak deuh hian atia ti tak deuh hian marshal chuan te thermala in atangin karon bia che ani hi tukin khowar ma khan min ron phone atong dana mu mal lo hle a tu te ne me beidon ni na ron in soya ka thei angarangin a in lam chu ka pan ngala ka tlai lu deuh ta ani alua le atak sa hun danga silaya ka na hnu ma a om atia awa poite reng vele ani le nang enge I an barni si chuan atia marshal chuan ka tha e unsor police ka sia tir to a ma se mani in lan lo a thazokin ka sia tunge ka ni po ka sia tir lo marlam ka pan zel anga sachana chanchin ka wangai ven nga lang chu ka ti deu tin kevin oi ta po ka ngai ven thuai a rolin ka sia keima ni min tan puya wanga an nun nei na tor zel hi a hlo om ta hle ani oi ta chu I lo ngai ven thayangem atia barni se chuan arang lamin ka wangai ven nga lange atia marshal chu kara aluta sachana omna lampan chuan marlampanin atlan tanal nala dar kar khatvel atlan hnu chuan sachana te nu param fal rai mai chu awa thleng ta a an in chu han clear vela an ui mi bang mang tak koli an ti po kha athom sia tura om ta haulo an tuk verte po alo ke ve thau mai tu ma lo chhon tu an om lova are hian are wong wong mai ani ngai thawak lo chung chuan marshal chuan in chung lam chu apana in chung lam dar thalang te po alo ke veka ngai thalo tak chuan afang kwal zela khwa war chian to awangin te tharmala in ang em kha chuan hlo thona anei lem lo in chung lam po chu te thermala in ang tho kha ani mumal reng renga om lo man rotin mai chu a om na mun tur ni lova a om veka adar niai noi maya eldon marshal chuan hantia doris in omem tin han awa tu manan chang lo in chung kiltin mai chu a en chuak veka mishing soi sangna hnu ma a hmu lo awang chuan marshal chu alom ang reng hle a tu ma a hmu lo awangin in sir lama an kar da na hmun chu awa ena kar po alo om lo aril ru te te chuan an nu pa in him takin tlan chuak man hlo se o ati vong vonga thil chiang tak a hriat chhuata ke ro chu te thermal le sachana te hi athil chuina lama athu hriat na hnar te an ni ve ve a chu tu hria in a mel ma te hian an ron soi sata ani ti hi ani chuti lai chuan alampan hian police motor pakhathi aron tlana marshal chuan an ron hmu lo ram be sain chemi alovin adin na ngai a chuan a loading renga ma se motor chuan a ron pan hnai zela chuta police officer chu ron zuang chuakin a pistolin ron tina chesu thupe o de hian a hantia marshal chuan a ban phar pa in ka hming chu marshal hogana ani aston clarion editor kani hein nei tu sachana thian kani bok atia officer chuan cheleksu Mr. Hogan I identity card phornga ro atile a marshal chuan film khur mel takin ole hei kai pe hnung ka zen dona o hei hi ka paisa ipani achunga hian ka ka chu a om kha karon vom phei done te chungina the pheya police pahni dang po motor atang chuan ron chukin silai nan ron tin ngala pakhat chuan marshal paisa ip chu en dika heta hian enge iti Mr. Marshal Hogan atia marshal chuan ka thian pas chana ina hian engthil nge thleng ti ka en fi a tuna hian anupui dori sinen khoya nge an om ti ka lo ngai to mek ani atia police officer chuan awapan hnaya Mr. Hogan khongai takin bangbula khan pheila banglam ka hoiro dan anga ka en fi ve shim shim che angai atia marshal taksa chu a han dap thuak thuaka marshal chuan unsor lama tangin emnin local atia police officer chuan unsor lam ani ti pa in marshal ban reka ala a kutkola bun tir ta ngala Mr. Hogan min tha thia mangche hei hi kan ti tur ani tlat itan ngoi thari zo kang atia marshal chuan zo na zo turanga kher mai ma se ngoi ri chu chu ta zo ka ole heti zong hi tuna karon chale thei chu ni sela bungsom pathumna ronda le thuai ka tum don nia minlongoi thak sak wangin lom thu ka soya minlongoi thak sak le zel tur po in karon ngen tak meu meu chu ni e tuna tan chuan in zawain hun man nuam le vek ole